Rorel tu te bung som pakhat na tin gilit mi Jephthah chu mi chak huai sen ania no chi zor fapa ani tin gilit a chuan Jephthah chu a hringa tin gilit a chu anupui chuan fapa te a hrin sak boka tin anupui fapa te chu an lo puitlin chuan Jephthah chu an hot chuaka anena nang zongin kan pa in ro iluat heilawang mi chedang laka fa inisia antia chuti chuan Jephthah chu a unau te ho hne na ta chu atlan bova top rama a omta a tin Jephthah hne na chuan mi ho tak tak te an cheng khoma an zui thina tin heti hi nia nakin dewa chuan amona thla te chuan Israel ho te chu an do ta a tin heti hi nia amona thla te chuan Israel ho te chu an han do chuan gilit ho upa te chu top rama mi Jephthah ruai turin an kal chuak ta a Jephthah hne na chuan amona thla te kan bei theina turin kan ho tu bera lo om ta che antia tin Jephthah chuan gilit ho upa te hne na mi huwa a kapa ina ta chu min hot chuak ani lom ni enga tinge in mang an vele ka hne na in local hi atia tin gilit ho upa te chuan Jephthah hne na chu wang tak chuan a lom tu na hian ilam kan lo hoile amona thla te va bei tura kan hne na ikal theina turin tin gilit rama om zong zong te chunga kan ho tua I omang antia tin Jephthah chuan gilit ho upa te hne na chuan amona thla te bei tura mi hruai hon le a tin lalpan an ni chu mi pek chuan in ho tua ka om tak mi wang mo atia tin gilit ho upa te chuan Jephthah hne na lalpa chu kan kara hretu ani ang I thu ang angin kan tinge nge yang antia chuti chuan Jephthah chu gilit ho upa te hne na chuan a kalta a mi te chuan ho tua tan le apui pa beratan an lo siam ta a tin Jephthah chuan mispe khua a lalpa ma a thu engkim a soita a tin Jephthah chuan amona thla te lal hne na chuan engti zia hetia karam ron bei tura ka hne na local mai nge mo ini le ti in palai atira tin amona thla te lal chuan Israel ho ai gupta ramata an lo chua lai khan karam an lak wang lom arno natanga jabok le Jordan thlengin chu wangin chung ram te chu tlang takin miron pele mai ro ti in Jephthah palai te chu alo changa ti chuan Jephthah chuan amona thla te lal hne na palai atir le a anena Jephthah heti hian ati e Israel ho ten Moab ram an lak sak lova amona thla te rampo an lak sak heklo ai gupta ramata an lo chhuana tui finriat sen thlenga thaler kha Israel ten an kal tlanga Kadesh an lo thlen khan Israel hovin Edom lal hne na khongai takin I ram kan kal tlanga nge ti in palayan tira nima sela Edom lal chuan alongai thadu lova tin chu tiang bokin Moab lal hne na atir le a nima sela alo rem ti lova ti chuan Israel ho ti chu Kadesha an omta a ti chuan thaler chuan kal tlanga Edom ram le Moab ram chu an kal huala Moab ram chak lampanga an kala Arnon le lampanga omhun an khuara Moab ram chunga zong an lut hau lovani Arnon chu Moab ram richin anisia tin Israel hovin amor ho lal Sihona Hesbon lal hne na palai antira Israel ho chuan hne na kan hun lama kalnan khongai takin iram kan kal tlangange antia nima sela Sihona chuan Israel ho chu aram kal tlanga tan chuan aring zo lova Sihona chuan mi te zong zong chu a khoma jahas khua a inkula Israel ho chu a beita a tin lalpa Israel te pathianin Sihona le a ho te zong zong chu Israel ho te kuta a pe a an thatta a chuti chuan Israel ho te chuan chumi ram amor ho omna ram zong zong chu an nei ta veka ti chuan amor ho ram ri chin zong zong arnona tanga jabok thleng rakin thaler tanga Jordan thleng rakin an nei ta vekani chuti chuan lalpa Israel te pathianin ami Israel ho te ma a amor ho chu a chu sak ania nangin inei sat thei thu emni I pathian kemosan I puala alo ruat sak che chu inei don ani lom ni chuti chuan lalpa kan pathianin kan ma a chu sak te chu kan neyang Moab lal zipora fapa balaka ayin I chak zok emni ani chuan Israel ho te kha a chok boyin ado nga yemni Israel ho Hezbona le akhopera te Aroer le akhopera te
Arnon ramri dep khopui zonga te chuan kum za thum zet anom lai khan eng wanga lalwa lo la om renge ini chu wangin chunga hian thil engma ka ti sual love nangma zo hian mi be ituma wangin ka chunga hian thil iti sual ani e lalpa rorel tu chuan tuna hian Israel tha tele amona tha te kara thu chu ngai to ro se ati ti in nimasala amona tha te lal chuan Jephthah thu cha chu alongai thadu lova churi chon lalpa tharau chu Jephthah chunga alo thlenga ti chuan Gilead le Manasseh ram akal tlanga Gilead rama mispet atang chuan amona tha te hne na chuan akal zela tin Jephthah lalpa hne na chia achama amona tha te hi ka kutami pek tak meu chuan heti hi ni anga amona tha te ho hnen atanga ralmonga ka hon le hun chuan engpo ka kongka atanga miron huak masabera piang chu lalpa ta tur anianga halral thil hanatan ka mangne nge yang atia chudi chon Jephthah chu amona tha te be tur chuan akal ta a tin lalpa na kuta apeta a ten aroi ratanga minit thlengin abeizela khosom ni zet tin abel keramin thlengin athachiama chudi chuan amona tha te chu Israel tha te ma a chuan an lo tlom ta a tin Jephthah chuan a omna mispe khua a in chu a thling ta a tin ngai te a fanu chuan khuang te te nen lamin alo muaka a fanei chun ania ama lo chu fapa le fanu dang reng reng anei lo tin heti hi nia ama ahan mu vele chuan aponte apothlera e khai ka fanu miti tlom ta hle mai a miti mang ang tu zinga mi inita lalpa lama kaka kalo ang ta sia chu zug le thei kani si lo atia tinani chona hena kapa lalpa lama ika zulo ang ta chia ika a ithu chuak ang nge yin ka chunga iti turalo lalpan email ma amona tha te chunga nge chuan iphuba zukla ta sia atia tinapa hena chuan hetiang hian ka ti ange thlani chung chu keima in ka hantal ranganga tlanga te ka han rolanga kanulat na hi ka han sunange kele ka thian te honen hian atia tinani chuan kalta che atia ti chuan thlani thang turin atira tina chuak ta a ama le thian te honen chuan tin tlanga te chuan anulat na chu a han suna tin heti hi nia thlani nuwa chuan a pa hne na a hole ta a ani chuan chia lo cham to angkhan achunga atita a mi pa tu ma inan pol lo chuti chuan Israel ho te zinga chuan Israel fanu ten Gilead mi Jephthah fanu chu kumtin nili sundana an lo nei ta a